hand grenade Tuboh a hmangin Chinese Pitarin kumsom ni chhung thi na alo pumpel to China rama Pitar upato tak chuan perekle nuts te kumsom ni chhung vuak na na lo man to chu Tuboh pa ngai emo atia ma se nuwa hand grenade ani ti a hriat nuin magatiin abara khai hle he chanchin in tran dan chu kumsom ni liam ta kha nia Pitar aming kini hi tuna kumsom ko ni mek Jiangyang Hubei province China mi hian a farm Huangbao county a na tho mek lain thir danglam tak a chara tanga in tran ani Tuboh emo atia a chan chu pian mangle Tuboh chu ainan em wang ani ti chuan ina honin in chunga na sang tho na na mang tangkai ta ani marcha nuts le perek chut nan te ka mang ti in kin hian video wa soi ani hetianga puak thei hlom tak manrua mang ti hi juni somni pathuma tangkhan hriat chu ani ta a na thok tu ten a chen na hlui an ti chet na lama he hand grenade thian mu chuak ani rang takin thu nei tu ten hriat tir ngala Huangbao police station chuan rang takin an chang let ve ngala tol chung thu nei tu te chu hriat tir ngal vele in an ni chuan officer tele bomb disposal unit te chu an tir ngal ani alan danin he grenade hi kumtam tak man aloni to wangin ama min atlevek to anti heti la hian alulam chu Tuboh watan an lo man thina wangin a khor to bok police ten thu nei tu ten grenade thian chu sak nuin professional te chu anti chetir ngal anti tin tol chung mi ta chu an him thei dan tur zir tirna an pe bok officer ten mi puite hne na grenade ang hi in lo mutlaw ani chuan police te hne na rang takin in report ngal tur ani nangma ni thuin lo khoi emo Tuboh anga man lo tur ani lo chuan chet na lian tak a thleng thei ti in mi puite chu an shil ani da song daily chuan grenade hi domestic type 67 ti in an reporta kumsom ni chung zet puak mi lova awma wang hian mi tam tak mak ti a hlo mi then khat chuan training grenade aniang an tia a pian hmang chu inang ma se a chunga zena omlo chen ani then khatin lo hnial vele in police ten an chu sakdana a lemani theilo shrimshrim anti vele bok he thil thleng hian social media soizui a hlo hle Peter kinin hand grenade Tuboh anga kumsom ni chung puak mi lova mang thei hi alom hle ti hin online observer pakhat pona soi ani he Peter hi Peter van nei takani ti hin comment tam tak aom nual bok ani